Ernesto Bustamante hi Russia khopui Moscow huna University of Idaho assistant professor ni tura roi ani a kumsang ni pasari khani in heti hun lai hian kumsom ni pasari mi chau ani a psychology department bi ka phechuan zirti tu no pangber ani nge zirti tu thatak ani a zirlai te poina an fak per ani ma se chuti lai chuan zirlai chen kha chu ache dana lung oi lovin Bustamante chuan zirlai no pangchen khat chu mi patmei chiat na aman pui thin thule chu mi patmei chiat na aman pui chen khat te chu class lama po adu sak bik thu how tu te hna na anron thlen tatlat mai Idaho University te chuan an zir tir tu te le zirlai te in ngai zon phal lo chungchanga dan an nei si lo wangin Bustamante chu film khur tur ril ringot bak lo chu ti thei an nei shi lo kumni khat avele nu sangni pakwa University chuan Bustamante chungchanga phone call an dong le a aron call tu chuan Bustamante an azirlai no pangte mi patmei chiat na aman pui thu le ama nge po chu ruihlawa hrai ruin ti luina le inbum na manga athlem thin thu aron soidua maya ma se aron call tu hian a ran pa taka complaint thelu adu lo thu ero aron soitel bok he thu hi Bustamante chuan thu dik lo ani thu le tu ma ati lui ngai lo thu in achanga University lamin phone call andon atanga tharukna July sangni soma graduate zirlai pakhat kumsom ni pania upa Catherine Benoit chu University officer kalin University how to te hna chuan Bustamante hekna aron thlen vele a Catherine chuan University a alu tira Bustamante ne na anin mel shet thule ama chu azirlai bi ka advisor tana aman thu te anulama ain leichina lo thuk taka mi patmei chian na hial an lo mandun tak thu te chu asoya chu mai ba ka Bustamante hlo omzia po asoi tel bok Bustamante chu mi hlo om tak sakol ang mai mi po tha hre lo ania chu wang chuan silai po amu lot sa in apai reng thin ti te chu asoi tela ama nge po chu voi thum lai tha voin silai na lo tin to a atum thum na po thlani kalta mai kha ania Bustamante nai adu to lo na chan po ani nge heng zong te asoi zo nu hian Catherine chuan anun na ata na hlo thon thu le azir na po achiat pha thei thu University how to te chu ashil ngal boka Idaho University a an how to te hian police lam an shil mai lova amai ro chu Catherine chu police ne na zol kau zo mai turin an shil ani Catherine hian police te chu athil ton le anun na ata na thil hlo om athlen thu chu hria tir ma se Bustamante chungchang hi engma chipchiarin police te hna chuan a soilo thung Catherine in Bustamante chungchang University how to te hna ashil atanga thlakhatna University lam chuan police lam an shetir ve ta chawa Catherine in apu na chu adik nge diklauti an chui chungin University lama ahna chu Bustamante hna chuan chol san hri turin an ti ngala University lam hian Bustamante hi a resign to ber chuan University mingchiat na po anep deu mai baka Catherine in a complain na po atop mai an ring ve deu bok pakhat ani tichuan kumsang ni som pakhat August thla aronin her chuaka Idaho University Professor Bustamante resign atanga thlathum na chia ani chorrei lote anei hnuwa Catherine te po chuan class an chan vele chia to a in lua pui a thiandang pahni te nen chuan ei turan siam mola an siam zo thokhat to boka ha cholpa meizia zuturin Catherine chu veranda lama chuan a chuakta a reipo ala om man lawang ti chuan silai harita thuaya a thian ten an ve en chuan Catherine chu thisen bonoi kara alo thlureng to mai a oma le a ngonga pistol mu som pakhat lai aluta ka po chhon lovin a thita ngal ani he poi khoitu hi Bustamante ani rin ngal ania akar po Catherine te chena atanga hlalote hotel pakhata mu ani zuibok chu hotel chu an handap chuan a room lua Bustamante chu allowing ka phlum ve reng to chuni in Catherine chung te chuan an fanu thina chungchanga le an ngai tha lutuka wangin Idaho University laka complain an the luta court in University hi thiamlo chantirin dollar nuai thum singsare le sanga choi turin antia he poisa hi Catherine te chung chuan mi har sa te champuinan avain an hlanta ane kan channel hi milo subscribe sakvela kan volom don em ti chuan a sira notification bell icon kha ola milo da sakbokla thil thar kan da apiang i mai lo na turin
Haitham Nabil Abdul Hamid Kumsang ni Sompariat October Thla Khan Kumsom ni Pathuma Upa Haitham Nabil Abdul Hamid chu Egypt Ram Alexandria Muna Sikul Pakhata Maths teacher in Athoka Tum khat chu a class no pang som panga lai mai te chuan an homework an lo ti zo man lova chung no pang te chu class a chuan ko chuakin remnan an kutavuak tumin an kut pha do theu turin atia pakhat te a han vuak dan nuwa chuan an zinga pakhat kumsom pakhata upa Islam amro badara chuan akut ado ve du tatlat lo mai Hameda thinrim chuan chu no pang chu la rangin adula le anak ne ma te chuan apet ta chiam maya patlingin thato pano pang mai apet na chu alona deuh bok aniang Islam chu tlua athidang zuita a damdoin lampan puiwat anina chungin doctor te chuan athi man to thu an lo soi ani Doctor te chuan Islam amro anak ru chu paliat li abaka akut le ke ate po hliam atwar nuala tin apum chunga po hliam na tak ator thu an soibok an zirtir tu Hameta chu police ten tual thana chung thuwa KCM sakin an manta a Hameta dan thremiroi chuan Egypt rama no pang pet hi khap ani lo ti in Hameta chu chan tum viau ma se kumsang khazakwa somkwa pariata an lo siam to Mitchell decree chuan no pang te kut thak chu dan phal ani lo ti in no pang chanvo alo hum hal thale a chu wangin Hameta po chu kumruk chung reom takalung ina tang turati anita ani Islam thia tanga thakhat leka Egypt rama tho hian school no pang thina a thleng le a kumsom leka upa Khadija Ala Muhammadi chu a homework ati zolawa wangin anzir tir tu chuan no pang dang te ma a hrem tumin a kau chuaka Khadija hi a maluka Islam thina khan a ngong na sa in hemi chuma anzir tir tu hrem na po hi a thina tur ninge in a hria a chumia wanga a hlawlu tuk chu ni khorhelavin atlua damdoin lampan pui ni ma se anun na ero anchan man talo ani he thil thlen nu thlanga na leka Egypt rama vek hian thil du om lo tak a thleng le a nun na em chan lo ma se khovel chanchin bu rang rang alwa hne hle thung kairo huna om kumsom pania upa school no pang pakhat chu an zirtir tu chuan staff room a atir de useka zirtir tu dang pakhat class la lova staff room alo om chuan alo ning deuh aniang engkho soi set lovin ketle tui chuan so chuan no pang chu hmaya alo the thot mai he no pang hi akang na sa hle a athi chel nge an zirtir tu hi rang takaman ngal ani a heng thil thlen awang hian Egypt ram chunga khawle zual zo ka no pang ta dikna chanvo hum hal nan dan thar siam ani pha ta ane Raymond Dale Payne kumsang ka zakwa somsari panga ni puilai ani a kumsom parago pa tleirol mel thave tak mai debi ga mai chu achung tenen Pennsylvania an cheng hawa August ni saria debi chu anu beti nen anin ti thiam lova anin nial chiam maya debi ti taw chuan anin chu chwa sanin tuipui kam lam chu apanta a anu chuan afanu chu athin rim are anga ron ho vele mai tura anga ya ma se aron ho tamai silo angai thalo chuan atheyang tokin azong ta a ma se omzia anei meu lo beise taka afan ron hole mai anga lai chuan police lama tangin phone call adong tatlat mai afanu debi chu aron ho ngai to lo tur thule arwang chu tuipui kam liteng sola an mu thu aron rilta a debi taksa akutle ke angong te chu darzaya phuar ani a doctor ten an enfia na a debi chu pong sual ani ngei thule re hlum ani thu an soi he thil ti tu zong chuak tur hian Pennsylvania police te chuan thei top an chuang ngala ma se rin hlel om reng po man an nei thei meu lo atopa debi nu beti chuan ama sum sengin private detective arwai taringot mai ane beti private detective roi chuan hun engemaw chen debi thi na han suivel ta ka chuan rin lo deuh main debi an phuar na dar zai nei tu chu an school lam Strong Vincent High School a thok debi ngai nat an English teacher kumsom thum pakwa upa Raymond Dale Payne ani ti a hrechuak ta a ti chuan debi thi atanga kum khatle achan ve zet aral nu a tual tha thua an rin hlel Raymond chu police te chuan thu zo fia turin an lata ane Raymond chuan debi chungchang chu ti hian police te ashil Khamizan Khan truck motor ka khala beer te inin marijuana po ka zubok chutia motor ka tlan lai chuan debi kongkal ka to ka motor a chuan du le du lo thu ka zo nu chuan
aron chuang ve maya marijuana ka zuk lai chu adu vele du velo zot le in adu ve awangin ka pele tabok a han rui tak deuh hnu chuan photographer kani thule a thlalak sak ka chak thu ka shila ani point poi alo ti shan lo chumi hnu chuan dangdai deuh hleka a thla chulak sak ka du awangin ama chu phor beta lang sexy deuh hlek tura a thla chulak sak ka tum ta a chu po chu a phalna thlap thawa ti tum kani ani po chuan apom vele tamaya ti chuan hun fal deuh hlek pana kan kal hnu in hrui ka ken chuan a kele kutte a ngonga te chuan ka phor beta a ama chu chason theilo turin thingding lai pahni in kara ka phor ton bok thalak sak mai ka han tum chuan ka camera ka motor lama ka da dai ti ka hre chuak ta a ti chuan laturin motor lam chu ka pan ta a heti lai hian marijuana te ka zuk bel le a ka man mo vak lo ka camera a chuan roll film te ka han thun thale te a debi lama ka han let le chuan debi chu thi in ka va mu ta mai ane Raymond chuan a soi zel na a debi chu a tha ani lo thu le drugs overdose wanga thi ani arin thu te marijuana alo pek tam deuh po ti pal thil thu liao liao ani thu te a soya tin chutia debi alo thi tak sia chuan a phorna te chu phelin in lama alata a ina chuan debi ruang chu darzaya phor thala in cement char nen a phor bel boma an in bula tui khwa chuan a pai ta ane ma se ni thumral hnuwa debi ruang chu tuya tanga aron lan chhuale ta ka wangin tuna police ten an hmu na hmun tuipui liteng sola chuan a pai tak thu a soi police te hian Raymond thu soya thenazar chu oi ma se awai ero chuan an oi lova chuti mek lain Raymond thian pakhat chuan Raymond chu a hnena a in puan thu police te hnena aron soi vele a chu pa soidan chuan Raymond chuan debi in tur biara chuan muthil na damdoi sleeping pills apol tela debi in engma a hriat that lo hnuwa hun fian rial lama kalpuin debi chu hruin a phuar hlom ta a ti chuan mi patmei chian na chu a man pui tran ta ane debi in theilawa ti lo tura angen na chuan Raymond chu ati thin rim zual sawa atopa phei chuan hrui chuan a re khlum ta ane ti in asoi Raymond pe na chungchang chu judge pathum thutna court in angai tu a mi pong sole rong taka thadzui tua puni in first degree murder case or tir anita a hreom taka dam chung lung in tang turati anita ane debi thi nu hian anu beti chu a in thiam theimol lova khamizana afanu alo tilung oi lo lutuk kha poi atitak zet ane tin khati taka afanu chunga lo chedu tu Raymond pe na po chu a hol hle a ama a in thiam lo mai ba ka Raymond pe na laka phubalak du naril rulian tak nein he aril ruput hian kumruk zet a o bok amai ro chu atopa zong phubalakin omzia anei loti a hrechuaka afanu thattu Raymond pe na chu atana in jail a tlo chuakin angai dam vek to thu awarila an panhi chuan mi tuitla zoin anin kwa nge ane Raymond hian athil ti diklo then khat chu pom ma se debi chu apong so lo thu le direct taka atha ani lo thu a soi ve fana kumsang ka zakwa samkwa pasari atang khan a case chu a pil ve tana DNA test te alauti theita ka chuan kumsang ka zakwa samkwa pasari sangni pali le sangni som pani te khan debi taksa a mi pachi omle ama DNA te chu enmil turin court angena ma se court chuan a hnol sak veka wani thlak takin kumsangni som pali khan federal court chuan Raymond deal na angin DNA test chu a phal sak ta hlo maya DNA test result a han chhuat chuan anrin lo tak main debi taksa an hmu mi pachi le Raymond DNA chu a in mil ta thlat lo mai hetia thilom tak sia chuan Raymond chuan a case chu first degree murder atanga third degree a siam sak turin angen ta a ma se judge tezinga DNA test a lung oi tok lo an om ve bok awangin Raymond angen na po chu pompui mai thei alani bik hri lo ani kumsang ni sompakwa April thla khan the Pennsylvania Superior High Court chuan Raymond chung thua degree thar siam angai ani ti ati chuaka he hi ti hlothlin ania Raymond hian first degree of murder atanga third degree adong thei ani chuan chua zelen ngal ani to dona tuna hian Raymond hi kumsomriat pathum bor vela upa ani